ZPM hian politics game an khel thiam lo viu nge moni jun ni somni pahni sang ni somni pathum wanglai ni chanchin bu chuaka khan pulal muan puyan ZPM chu politics game khel thiam lo ati thu ron ziaka aziak thui lem lo na in politics lam ngai ven tu ten kan ngai tu azui le kan soi zui tan tun truma hian ron chop chuak te ang ngai thanghal mayang o tunlai chu ZPM hli rin social media hi akhata ZPM social na ani lo chuan an fakna lam atam hle en reng po a congress le MNF ngoin ZPM hlir an soi chan hi ZPM hian an man lova mi in pon atangin an chai chi ai theya ZPM hian party dang atak lo chan le thi napui bera an neya an la puitling lo ni ne hle ani MNF hian ZPM lian chak hi a hlo awangin ZPM dan theina tur azonga MNF boruak chau chuan an hne theilo ti an hresi a congress lam beidu mi alawin ZPM hli ran bei chan hi kan man thiam angai hle ani ZPM an sarkar hi MNF tan thil hlo om ani chan chu MNF hian opposition ni hi an tlin don lova ral theidin huna an dina wangin congress bei an du lova ZPM an bei MNF tan ZPM bei atul chan dang le chu congress an tlak chia ta wang hian an elpui tur chu ZPM man ni ti hi politics game khel thiam MNF hian an man ani congress hi puzodin tluanga bang po soimam thiam an ni a politics hi an zeitlat chung ka boruak nei cheber an ni lai po in an thup char thiam ani congress ang hian ZPM hi boi ve pheise chu an pher vek thei hi lang ti tur khop hian soisel le bei an dol lova an chi ai ani congress hi chu tun hnai in thlan zonga pathumna ni faide uvekin an tla cheto a thlanga chung vel in thlan ma lo oma hian in siam that ngai na om lo chung hian boruak kan siam thiam ani ZPM hian congress atangin thil zir thiam ve se phili luai hi chu anau pang chhejia party nau pang ti an hria tani aron ti a ka soi zui vak lawanga pulal muan puya mu dan hi dik kan ti puyem ZPM chungchang soite hi adik rengem in ngai dan ngai thla ka chak om viau mai